tun rum chu aizawl veng pakhata kumsang hnih sawm panga October thla kathil ton pakhat midang te poina lo hre ve se ka ti em chungchang karun sei dawn ani kumsang hnih sawm panga October thla chawhnu lampang khan aizawl veng lar tak pakhata hian kava velna hmeichhe pakhat nu pakhat katonga chumi nena kan inkomna chungchang chu tuna hian kan soi dawn ani chawna soidan chuan kan fapa naupang zawk thla thum vel lek ani lai hian kan pa hian zu in a rol bo a chinga a ron hawta mai silowa kanu le pa te in lama ka hawta a in lama ka pala alo hrisel lo awangin na a thawk thei tawh silowa kanu nen sangha kan zuar ta thina kanu po van doi thlak takin hrisel lo nan awangin khum betin an na le ta pasel then rilruna nen ka fapa thlali thlangami lek chu puain zingdar khata te bazar puya sangha zawrh tur va hauh ve turin ka kal thina ka fa no sen la chuan nu ho sangha zawrh in chu thawm la chu hlawa a phu zok thin bok sia rilru hi hadam lo thin hle ni atia a soi zel dan chuan in then hlim rilruna nen chung kwa kan harsa bok si kanu le pa hrisel bok si lo kanau te sikul kal lai ania engma hanrin tur anom bok si lo karil ru ha lutuk hi ka sangha zawrh tur ka chip chuan konga ka kal te hi mi in min biak thei ka lo hrangai lo fo thin alo nia rum khat po ka sangha zawrh leidu mi pakhatin engzat man nge i thil zawrh chu alo tia ka lo hrelowa ka chhang bok si lowa sangha zuar ni si i hral du lo zawk nge mani min ti hiala chu chuan nuwa ka hre chhuak le a atia chu tianga ril rumu malpo pu hlei thei lo chuan kumni mi a ang deuh thaw hialin ka awm hman a hetiang reng a awm chu dik lo tiin ka in hmu chhuak ta tunah chuan rilru puitling zawk puin ka thei tawpin sangha le thil dang te ka zuar ta zela kanun po mani tawka a hlim ve thin ani tiin min thrila a soina chuan a sangha zawrh chungchanga harsatna le nuam lo ti a ton thin khat te a soina chuan heti hian a soya sangha zuar mai kan ni sia mania motor nei ve te chu vana ra ang mai ania city bus le taxi bak vei vana tur kan nei ve si lowa tum khat city bus a ka chuan na tleirol dul hian kallu chia chu sangha rim anam athang lutuk an lo tia chumi atang chuan city bus a hian ka chuan donin karil ru akal thui thei lutuka ka in thlahung bok sia ka chuang a nge chuang lowang mi in rim chhia an lo ti le palangem ti hi ka ngai tu masa phot zel to ani atia chu lo le chu a thil ton dang pakhat a soya chuan tlai khat ka sangha zuar zo kan veng lampana taxi in kon tria ka chuan ve na chuan ka chuan pui nu pakhat in a hnar len vut pa hian sangha rim anam ka uak dawn a lo tia ka zaklu tu ki chuk le mai ka duwa ma se khuwa thim to sia kalna tur dang ka nei bik si lowa tong ve ngam lo chuan kanin zona ngoi rengin ka chuk ve ta ni atia ti hian a hun ton nuk ul tawa min hril le pakhat chu panei ve ta lo chu faten anu khonge apa an ti chang le an thian ten pa in nei ve lo mi an ti chang ti hian mitui nen ka fa te hi pa an nei thu le eng ti kemo alaron ho ve le mai tur thuin ka chang thin ani atia chung ko chanchin soidon chuan ka fa te pa kan rel tel lo thei si lowa ka soitam du ngai lo ani ati ni ti hian kanin kom zela a hun ton har satak tak te mi na an hmu sit te an ngai nep te le an lo a sangha zawrh rim chian ti wanga a in thla hrun thun thu te soya a leina tom hle ani ai zonna sangha zawrh chungchanga ti hian min hril boka sangha zawrh hi na hre om ve ang reng tak ania a rim te lo na konga kal le min dor tu then khat te biak nom na kan tong phowa in thang si in rim chia ti te hi kan ton thin ania ma se i zonna tur dang kan nei bik si lowa hre om ti ru takin kan thok ve thina
ma se nu kum som thum pahnih mi kania pathian zara ka hlo chiat ber point ni tin cheng za ni tang za thum vel te ka hlo pha ka hlo that tum bik in nia te chuan cheng zanga atang za sari te atlem bera kan hlo ve thina chung kwa kan en kol ve theya mi ten rim chia min tima sela kan ei bel berani ve sia kan thok lo thei lo ani atia he nu ina har sana apal tlang te an chung kwa chom nana sanga azor chung chang te hi kanun soi chonga ngai thatu ten kan ril ru kan lo siam thiam a thle ome tuna chanchin karon soi tak mizo nu pakhat sanga zuar chung chang hi he kanin kum nu atang hian ka ngai tuna akal thui hle ki ma ngei po hi dik taka soi chuan sanga te hi arim chhe hi kan ti khopa sanga ei du lo chu thu ran arim rimut po hi thang katia tin bazar han kal ni khote sanga zor na mun han kal pel ni khote hian arim chhe ti ber ber thin te kania amero chu he nu nen kanin koma a chanchin te har satna alo paltlang te sanga zuar ni hre om zia te a soi tang hian karil ru hi tun nuwa chuan ka thlak to chu tiang ril ru arim chhe po lo ti hle mai la anei zunna ania an tan chuan a zot lo thei lo ani thu te tin an tana anei bel berani thu te ka ngai tu thina chu wang chuan mi hian eng ei zon na po lo thokin lo ti sela kan thre thiam pui ngai thu te hi e ka zir chhop vein ka hria chung te ni wang chuan he sanga zuar nu na kanin ton na chung chang hi thiam lo takin karon soi chong ve ni e